ole ngai thatu te chibai le vek ule man la hian thingtlang kho pakhata hian nu pakhat le a fanu te pahnih chu an chenga fanu pahnih te chu Snow White le Rose Red te an ni a Snow White chu a zak zumin azia azoi em a fel hle pokani Rose Red ero chu a har wangin infiam ngai na tak mai ani thunga a har em awang chuan a che sual ngunin thil poi ati pha fo thina chu wangin anu chuan film khur turin a shil mol ring thina ni Snow White le Rose Red chuan in chung chet vela le a chula pianga ni tin an nu chu an pui ve zia thina an na tho tu te an tho zo nu in an nu chuan fairy thon thu te a shil ve thina ni an nu fa chuan anin mangai tlangin anin chung chu nuam an ti tok ve em thina nu ber chuan a fa te pahnih chu a in kol tha hle a nun dan phung fel tak ani tir thlapa Snow White te unau po in an nu chu an mangai thiamin a thu po an oi viau thina ni zan khat chu pi White chuan a fanu te pahnih chu thon thu a chiar saka chumilai chuan mi tu emo in an kongka chu aron kik dot maya chutiang huna chuan tu ma in leng an nei ngai lo wangin an nu fathum chuan mak an ti hle a lau thong tak chungin kongka lam chu an thlir thapa tu nge niang o ti in an ril ru chu a chi ai na sa hle ani nu ber chuan a fanu pahnih te chu a thlamwana lau chu fa te u khwalchin mi tu emo in kongchin min zo atum mai aniang ka ve en fi ange ati a Snow White chuan nilo kanu keiman ka ve en zo ka nge alo ti fata kongka hong tur chuan akal ngala kongka a han hon chuan savom lian em chu alo ding khurmaya Snow White chu aphuna sa hle a hlau lu tuk chu a che chul maya anu le Rose Red po chu an che teng tung mai boka savom chuan khonga in auto lo te u savom ve mai ka ni hi ngoi to sham ro u ka beng in tin na zo vek do na lum ti na che u katum lawania champui ka ngai chu ka ni ka jila chamin vote ka tilu tuka in chunga lo lu in jam ti em ati ta a savom thu soi an shat no chuan pi White te nu fa chu an ngoi ta thap maya chu savom dang ang lo takin azai damin a fel mel hle a o te chu adam dap mayani pi White chu kong kalam pan chuan akala savom ne na chuan kan lo che khum chiam che awang khan poi ka ti hle mai lo lu ta che ati a an nu fathum chuan savom chu an thlir thapa in chunga chuan an lu tir ta ani Snow White le Rose Red chuan savom voti mel tak chu an khongai hle a taksa avur tam takai te chu an lak thlak saka an nu ber chuan savom in turin thil tui tak alo siam ve me ka savom in tuam lumna tur puan lak sak turin Rose Red chu a shil boka an nu fathum chuan savom chu an lo duat em mai ani chumi zan chuan in thian thatna nget tak an siam ta a ni tinin savom chu pi White te nu fa kom tur chuan akal ta chi a Snow White te unau tan chuan thilpek thatak tak aken sak thina in chunglum nuam taka azantin hun a man thei ta ka wang chuan savom chuan nuam ati em a chungan thatna awang chuan pi White te nu fa chunga chuan alom hle a zantin pi White thon tu chiar te chu angai thlave thina ni chutiang chuan hun a local zela reilo te emo anti lain thlasik chu alo top don taring maya khowot ari tak chia chuan savom chu akal bo a hun to don ani chu wangin an zawai chuan an lungai tlang hle a savom chuan Snow White ne na chuan doi wang kha ni lo sela chuan in unau hian katong om top si lo chewa ati a Snow White chuan enge isoi om chia chu eng doi mo ikal kher angai hleinem
kan bula hian i cheng ve thei alum alo ti a savom chuan ka kalangai ani katana min ti sak zong zong awang khan kalom tak zet ani ma se tuna chuan thlachik aral to chi a ka kalphot mayange ati a ti chuan akal ta ngala ama hmangai em tu a thian thar te chu akal san ta ani chumi hnu ni rei lo te a chuan snow white le rose red te chu jam hnuaya an kala theira te an lawa thing tu atur te an lapa boka an pi aluka tang chuan thom mak tak hi an she thut maya thom lo chu an lam pan chuan an unau chuan an kal thuaya thil mak tak an va muta ani an thil mu chu mite chi ani a khabe mul sei tak chu thing tlu in adel bet alo ni a khabe mul chu lak chhuat tumin alo tal buai na samaya ma se alak chhuat the si lawa wangin alo thin rim to em a snow white te unau po chu alo vin ngal tun tu na ama chu en reng ringot lawa chanpui thuai turin ashila until mu chuan snow white le rose red chu a thong na sa hle a an basket khailai chu an da sok soka mite khabe mul chu lak chhuat tumin adel tu thing lian tak chu choison an tuma ma che thing chu ari em awangin anni ang me cheder te takta na choison thei rual ani si lawa ti chuan an be dong ta a thok le khata rose chuan ti dan tur thadeu angai tu chuak ta a chumilai chuan mite chuan a khabe mul chulak chhuat tumin alo la be ve fat fat ringa sakor bak che keng chunga rose alampana akal a mu chuan mite chu a au chula nilo min lo ngai thate engthil chia nge ti itumle tilo sha mangche ka khabe mul hi a hluti ania ti in a che teng tung mai ani ti chuan rose chuan ti dan tur dang a hriat lawa wangin mite khabe mul chu a chebung ta mok maya mite chuan a uin a thin rim hle a ama chanpui tu rose chu a hau ta chia maya anung changmoi lo ta kha an mu chuan snow white le rose chu an nui aza hle zoka an thei top chu a an chanpui nuwa mite in thin rim taka atong chiam mai chu makha an ti dun hle ani ti chuan jam hnuai lampanin mite chu akal bo ta a atlan pa te chuan ala ang zui bor bora ama an chanpui wang chuan lom thu suina changpo a shelo reng reng ani atu ka chuan rose te unau chu luya tanga hlawak lo jam hnuaya an leng kwal vela ahma an mu to mite kha mang ang taka a auri an shele ta a alampan chuan an tlan thuaya lom na chang shelo ma se chanpui le chu an la tum thawani tun chuma hi chuan mite khabe mul sei tak chu sanghalian takin a se sak alo ni a amang ang chu alo auring le na sa to hle a nang sangha chim engtin nge min ti buai ngam jok le ati a chu chu an mu chuan snow white le rose chu an nui azale ta hle a snow white chuan hey pu a eng buai na nge in barlu le ta khi ati a mite chuan I mu ve mai lovem ni he sanghara phlak tak hian tui chunga min polu atumani hi min puile sham te u ati a ti chuan rose le snow white chuan chanpui le chu an tum ta a an unau chuan chang rualin mite chu an pot tangat ngat maya ma che sangha chuan a thla du tlat lawa wangin an pot chuak thei ta reng reng lawa rose chuan hetiang hi chuan kan hne theimia lawang kan vai hian tuya kan pilvek zo kang ti a hlo omani ati a snow white chuan ni e tha po ka nei to lo ti dan dang kan ngai thu angai I khabe mul hi kan tan le mai angai ani ati a mite chuan ni lo engwangin mo ti to lul su ka khabe mul in tan toi zel te chuan ka thian te ka hmungam to do nem ni nulamol tak in ni hi ati a thin rim le ta hle maya a dan chuan rose te unau chu ati hlim le ta hle a an nui dun bok bok maya ni ma se natwa room ri an sha chuan an nui lai chu an top chot maya
an han hoi kwal vela an hnung lama lungpui chunga chuan tlangwal pakhat a chala hliam nei chu alo bok reng maya abula chuan an tlan phei thuaya hei tlangwal tu nge ni helai hmuna hian he enge iti a ti in an zot ngal mol mola ro si o chu sia in tlangwal chu alo menga lalfapa adama ka ni e ka unau pa joseph ka chunga ni classic lai tang to khan abo to ani ti in ro si chu alo changa snow white chuan lalfapa hne na chuan snow white ka nia hei hi ka unau nu ro sre ti ani hi I unau pa chu zonpui che ilai edu em ati a lalfapa chuan o te reng mai ka unau pa chu leng khothong turin jam hnuaya akal chuaka tlereu a akbokani ma si alo kir le tareng reng lawa hunje tak chu ka jong to a kala hmulo chu ani hi nichin maya khan mite pakhat ka unau pa tlereu a na ipte angchi ak chu ka hmu a ka ta a ma si mite chuan ka chui ti alo hria a adoi mangin khomu thei lovin min siam ta a engma ka hmu thei tak lawa wangin katluta a he lungpuya hian kalu ka sota ani ti in ro si ti unau hne na chuan asoya ro si chuan pui ka ti pui hle mai che kan tran pui thei che ania alo ti vele a nula pani ten tran pui anin tiama wang chuan lalfapa chu alom hle a ma se chu milai chuan ram sarum thom ring tak chu an sheta thut maya an thom shia chu an hnung lam jam hnuai pikmu pachanga lo chuak chu ni in alangani ro site unau thian savom khan mite kha a alo ni a lalfapa le ro site unau chu sakor chunga an chuanga thom an shia na lampan chuan chak takin an tlan ngala an thilwa hmu chuan a thong hlom hle a puk pakhat atangin mite an chan chhuwa kha alo tlan chuaka an hnunga chuan savom lian em mai snow white te unau thian fel tak khan alo zui bokani mite chuan savom chu a hlau em a atlan pa chuan min zui to lo sham ro min kalsan te ti in a aulom loma a chau to em awangin atlan zel thei talawa thingkunga alon chhota dai mai ani rosi te pathum chuan makti takin an lo thlir renga rosi chuan e he so chu kan thian savom kha ani so enga tinge mi te so a le ati a lalfapa chuan ngoi rengin angun nam a phora savom le mi te na lampan chuan akal ta ngala akal pa chuan khata khan lo reng ula local son mi asu so mi te so ka unau pa ipte aktu kha ani a athil ti man chu ka hmu tir ngei don ani ti in ro si te unau chu ashila snow white chuan ole ma se film khur hle ang che o ti in alo aw zuya chumila chuan mi te chuan thingkunga tangin savom chu awa khal ro idu pho chuan jawhlu te hi lavek ro ma se min kalsan to sha mang che ati a savom chuan min han ente idoi khan eng angmia nge min chantir hi jawhlu te kha ka du ber ani reng hleinem ati a chumilai chuan lalfapa adama khan savom omna chu athleng phei to a savom hne na chuan min lawai thlate ka thian ka kuta da to ro keiman kalo buai pui to ange ati a mite chuan thinjim takin lalfapa le savom chu a han entona an hne na chuan he thil a thlak tak hi atok to viawani tu na chuan kani na tak ka entir che u a hun tu ani ti pa in adamangun nam chu atlo leng dora ama chu a intilian tawak maya lalfapa adama chu azuk ena nang hian min hne thei iringa mo in vai hian kachunga inthil ti man hi ka hmu tir vekang cheu ati a thil dan chuan nula pani te chu ati hlau hle a lalfapa chuan rose chu a awa rose kangun nam kha charwat la lo the phei thuai ro ati a savom chuan lalfapa hne na chuan mite chu be dan tur alo shelve boka akhabe mul kha achakna berani a tan sakro tuna hian ti ngal thuai ro alo ti a mite swal tak chu
lian le rap thlak taka a in siam lai chuan Snow White te chu sakor bak che nen alam pan chuan atlana lal fa pangun nam pek tumin Rosie po alo tlan ve mek boka chu chu a hmu chuan mite intilian ta chu a thin jim hle a nangni nula mol lu tuk te u min do dal ngam vel mu in nun na hi ka zwa sak du cheu in jingem ni ati a in show na sa hle a Snow White chuan lal fa pa adama chu a awa khale ingun nam chu ti pa in ngun nam chu a the pheya lal fa pa adama chuan angun nam siam tak chuan mite khabe mul chu atan bung tamuk maya leya chuan atlata a mite intilian chu ani na nga ya chang le in asong te le ta vek maya ni mite in athil ti theina ber a khabe mula a hlauta ka wang chuan a doi po su tha ani ngala savom lian tak chu lal fa pa mel thataka alo chang tamaya ama chu lal fa pa adama unau pa lal fa pa Josepha alo ni reng maya ni lal fa pa adama chuan a unau pa chu makti takin a ena ti chuan alam panin atlan thuaya lom em emin akwa ta vong vong maya ni thil om dan chuan Snow White le Rosie chu a thung na sa hle a adama te unau hlim taka anin hmule ta ka wang chuan an lo lom ve hle bokani ti chuan adama chuan Joseph ne na chuan angai to zia le hun je tak azon to thu te a shila Joseph chuan keipo in ka ngai to lutuk che alom unau pa khami te sual tak khan kalung lu kha min lak saka kalaka doi chamin savoma min chantir ta ani chuan Rosie le Snow White te chunga hian lom thu soi sen lo ka ba ani atia Rosie le Snow White ne na chuan lom thu a soi non le a unau pa azon na konga an puya wangin adama po in Rosie te unau chu lom thu a shil ve le boka ti chuan an unau chuan an ma ni champui tu laizon panni nula mel thatak te chu an hmangai ta hle a Rosie te unau po in lal fa pa fel tak panni chu an lo hmangai let ve boka an hlim tlang ta hle a an lal ram chunga in ne na ro pui ber tur chu an lom ta a Snow White chuan lal fa pa adama chu pasalatan aneya Rosie le lal fa pa Joseph chu anin nei ve boka hmangai na le ngil nei na chuan doi thil ti theina po ti chia in mi la in hungai mia lo te chu a in ton tira nu pahlim tak ni turin a sui som ta zo kani